Ka nau betin ka birthday present nah min rawn pe a enge nih ka la hre lo va ka birthday a ni tih pawh ka lo hre miah lo tukin ah message ka dawng nawlh mai a chutah chuanin ka birthday a ni tih ka hre chauh nih chu ka han nikhua loh dan em em hi maw hun hianin min awh hneih lutuk a. Ti thiam tawp mai ang eng nge ni ang ka u pawhin a lo dawng a ka phirpui nu kha ka phirpui nu chu Abigaili a nia kei chu Lalnu Estheri. Lalnu Esther kan nau kan ka nau kan nau ina hetiang birthday present a min rawn tih sak hi a hlu em em mai a eng ang pawh ni sela bag a nih hi bag eng pawh dawngin min present pawh ni se a hlu a hlu vek mai a ni bag tha tak hei a tlo dawn lutuk. Hei hi kan dawng ka dawng ve ta nalh mai ka birthday present present ka pian atanga present ka dawn vawi khatna kan chhang chiah Bethsebin min pe a nih hi hei ka lawm hle mai ka nau chungah min hlut sak a kan birthday min rawn hlut sak vang vang a darlawn atangin amah pawh a birthday present kan tih a ngai dawn a ni. Unau kan inhmangaihna kan tih lan zel a hi lo pawimawh em em mai a ka harh chhuak lo rei lutuk a kei pawh hi aw han tikhan hei kan chhuak dawn sia kan rawn ti lang zuai zuai a ni aw.